ole ngai thatu te che bai le ve gule man lai hian ram hla taka chuan lal upato tak mai hi a oma chulal chuan alal thuthleng ro chun tu turfa anei lawa bangin alal ramkal zel dan tur angai tu achang te chuan ajil ru buain alungai em thina chu wang chuan ama chuan alal rama chuan ro a ria zel theina turin rul pui le khabu makdang lam tak mai chu jong turin mitam tak alo tir chuak to thin ani chu le khabu chu le khabu tha chung chuang tak mai ni in mishing zong te hriat na hnar poi mo tak mai chu ta chuan a oma chu a hriat awangin chulal chuan chu le khabu chu ama ngeiin nei adu ani ama ero chu le khabu zong hu thei tu hne na chuan lal chuan alal ram za ve hial chu pek tia ma sela mi tu man le khabu chu an zong hu thei lo mai ni lovin thilmak chui chwa thei lo anga an nga hial ani chu le khabu zong tura kal tam jok te chu lo kir le thei anom ngai lova chulai hmun atanga lo tlan chuak thei le lo kir le thei om chun te po chuan chu le khabu chu mon char chak le hlom tak mai in aveng tlata chu wang chuan a chung ril jok thleng turin engma ti thei an nei ngai lo ni in an soi ani chuan lal chu ati thin rim em a eng ti kong po in chu le khabu chu ka jong hu ngei turani mi tu emotalin min ron lak sak ngei turani ang ti in thin rim takin a in sho satun tun reng maya ti chuan lal chuan ruwa man na dang a siam ta a chi bai te nen alal ram chunga mi pa hri chel le chak tha tak te chu ti luina in an shwai khoma le khabu chu jong turin chungmi te chu tir chua le atumani chu ti mek lai chuan nulam hmel tha le apa thu oi thei tak mai je nai chuan apa dora chuan na ha thlak tak thokin apa chu alo tran pui ve meka ati turte ati zo hnu chuan apa dora tang chuan akal chuak ta a chuan hnu rei vak lawa chuan apa chuan ti pal thil thu in lal kor ro pui tak mai chu ati bal pal ta hlau maya chu athil ti wang chuan a hlau thongin lal ne na chuan ngai dam adil ngal mol mola ma se lal chuan lo ngai dam du lovin thin rim takin alo an khum ta chiam maya atoke engma soi zui to su nang ang minaran ve mai hian engtin nge ke hi min lo ti boy ngam zo midang ten an ti zui ve ngam to lo na turin nang hi tan ina ka tan tir ngei don che ni sipai te u tu na hian he pa hi manin tan in thim taka khung ngal ro u ti in thin rim takin a soi ta je nai pa chu manin lal ina tan ina chuan khung turin an shwai ta ani apa dora je na I alo kirle chuan apa chunga thil thleng chu chulai hmuna mi te chuan an lo shil ngal mol mola athu sha chuan je nai chu a chhungin a hlau thong ngal em a apa ta na lal ne na ngai dam dil sak turin lal in lampanin man mo takin atlan ve le ta ani ma se sipai te chuan lal in chunga lu tir an lo rem te lawa je nai chuan an khongai na nge nin a thei to pin handil ma sila an lo lu tir du chuang lawa ril ru shom taka umlai chuan lal in hung na banga lal in le khabu jong tur mi a zon thu chu a chiar fu ta apa chan chua thei dan tur kong om chun ni anga in le khabu chu jong tura in pek ve chu atum ta banga le khatar chu pothla in lal mu turin man mo takin lal ina chuan alut ta ani je nai chuan lal ne na chuan heti hian a soi ta lal ber na chin maya dora pa upato tak mai iman ta kha kapani ata na ngai dam dil sak turin helai huna hian kalau kalani kapa hian englai ma in adau dal ngai reng lo che chin ikorati balpo kha ati pal liaw ani ti chiang takin kashia ani kapa hi a upato in achak lo em to mai chi khongai takin tan ina tanga chua tirin lo ho tir le sha mangche ti in lal chu angen ta lal chuan jena in angen na chu alo ngai ne ple
nang ve mai na ingen sakawang mai hian ipa chu ka chhuatir mai angamu ateu lo mai ani khan ka kor ngai nat ber mai chu min ti bal sakasin shem lovin ka chua hau lowang alo ti khur khura chu tiang chuan lal chuan lo chang ma sela jenai chu ala be dong du chuang reng lova lal hne na chuan lal ber kapa I chhuana turani don pho chuan engthil po ke hian kativek mayang itana lekhabu jong tura mi iter chhuat tur te jinga khan engma phut let nei lovin kalotel ve don nia ma se lekhabu chu ka jong mu the ni chuan kapa hi min chwa sak ve thung turani ang ti in lal hne na chuan asoi le ta a chu tianga jena in a han soi ta ka chuan lal chuan athu choi chu alo ngai ven ta hle a tanina tanga apa chwa sak chau lo chu henula hian thil dang phut let nei lova lekhabu chu min zon sak du don ani chuan katan chuan thil thatak anyang chu mole chu ba ka lekhabu jong tura midang ka zon buai le zel po angai don to lo ti na nia chu thil thatak ani nge yang ti in angai to a jenai hne na chuan ole karem ti e kar khat chunga lekhabu chu jong mu a ka hnen iron thlen thei ani phot chuan ipa po chu tan in atangin kala chuak ve nga lang ma se I hlo chamani ero chuan ipa hian shemna ator tur chu atwar ngei thung don ani chu I hria angmo tuna hian soi du dang te ila neiem ti in jenai chu azota jenai chuan ole acha e kaman ruwa turatan chuan ngun nam pakhat min pela atok theimayang chuan ka kalma in voi khat cheu ka pa min mu ti le turin ka ngen che ni ti in lal hne na chuan alo soi ve le a lal chuan ole acha lom sipai te u henula hi ngun nam chu ron pe ula reilo te apa chu zuk mu tir bokang che u ti in asoi ta a sipai te chuan jenai chu ngun nam pe in apa tan na huna chuan an shuai ta ani tanin chunga apa lo thu a mo chuan jenai chuan alai na tin she omati em a apa chuan jenai hne na chuan ka fanu du tak min chan chuanan lal ta na lekhabu zon sak turin in pe ni ti kalo sia a ithil ti tur ka ngai tua hian ka ngai tua em che wangin kalungai hle ani ikalna tur kong chu a hla omin a har sa hle don ani ti ka she sa reng mai ma se ka fan huan sen tak ini angin chu thil chu ipal tlang the nge yin ka ring tlat ani chulai hmuna chuan film khur takin wakalla midang te chunga that chua the ngel chuang che ti in jenai chu alo cha a jenai chuan ole kapa ithumin cha chu kalo shereng don nia ti in alo changa jenai pa chuan bakil moi tak mai hi ron phor chuakin jenai chu apeta a he bakil hi inusia jengna ni in itan kalokol thachar charani kamu to lo palche ka hlawa wangin tuna hian pek che kadua thatakin ilokol thadon nia ti in jenai hne na chuan asoi le ta a jenai chuan ole kapa thatakin kalokol thadon nia engti kong po in ka chan chuak nge yang che ti asoin apa chu amang tha a lekhabumak tanglam tak mai jong tur chuan akal chuak ta ani jenai chu me chi ani ma chela nula taima le thokrim tak mai ani wangin achak em a zakor chunga chuangin chhun le jan po choi lovin ram hnoya chuan chak takin atlan zela hunrei tak hnuwa chuan mi ten lekhabumak danglam tak mai veng tu mon sar chen ani a an soina mun chu athleng ve ta a amai ro chu pu kongka khar tu lungpui chu namson tumin a thei top chua ma sela lung chu chete po in a cheson ei lawa jenai chu ti dan tur ngai thwa in a han hoi kwal vela chu lunga chuan pangpar pathum lo omin a pathum na chu akim lavani ti a sheta a chung pangpar pahni le a bakila pangpar lem om chu aninang chiani ti a shada wangin asama tangin abakil chu ahan la thla a he ka bakil hi ti chia a pangpar lem hi
mun ruaka hian ka dani chuan pukong ka hi ain hon pha nge yang amai ro chu hei hi kanu sha jengna ani awangin ka ti chengot thei bok si lo eng tin nge ka ti ta kang o ma se ka pa ka chan chhuwa theina tur ani don pho chuan eng thil po ka ti mai nyang chu ti in angai tu a abakila tang chuan pangpar lem chu la thla in mun ola chuan ada ta a chu vele chuan pukong ka lung chu lo hingin aronin hong ta a achunga chuan jenai chu alu thei ta ani puk chunga chuan lalchin kha chungin jenai chu apen lu ta a puk chunga chhum lo jing chamup mai a hmu chuan jenai chuan makati em a banga julin thila lo jiak chuan amitala in chu thil chu mak ati hle bok ani puk chunga thil omte makti taka thlir kwal velai chuan lungchui palin thom achiam palta a chu chuan monsar mu hilai chu ti harin jenai chu aron mu a chu monsar chu rul pui ni in amichik mangin jenai chu abe zui ta ngala jena in beilet ve atumlai tak chuan chu rul pui chu banga rul pui lem in jiak nen khan ani nang hle ni ti asheta a monsar hlaom tak an soi thin chu rul pui chu ni ti chulai hmuna local ve thin to medang te khan an la shiat lawa wangin ama chau chu rul pui chena chin thleng om chuna ni ti ain shia a aphalna tel lawa a chena hmuna kalawang chuan rul pui ne na chuan ngai dam adil ta a I chena hmuna kalawang hian poi ka ti hle mai ma che ti na che katumya lawania o kapa ka chan chhuwa theina tura le khabumak danglam tak mai la tur chawin helai hmuna hian kalani chu wang chuan ka thil ti wang hian min ngai dam nge ka be sei ti in rul pui ne na chuan asoi ta a rul pui chu lo tongin jenai ne na chuan heti hian asoi ta a hun engemaw chena tang khan mitam tak helai hmuna hian local to in mitlem te chawin pukong ka lungkha an lumson theya helai hmuna hian ron lutin min ti nat an ron tum ma saber thina ni chu wang chuan keipo in thinjim takin kalo beile ta thina ni amai ro chu nang hi chuan min ti nat itum lo mai ni lovin helai hmunai lo kalawang hian ka hne na ngai dam idil hial zok ani hi heng te wang hian mi thatakini ti ka she theyani eng ma shelawa ka hmu rual chi a kalo be ngal mai che wang khan poi ka ti hle mai ti in jenai ne na chuan thupa alo choi vele a jenai chuan ole apoi love ka thalu tu kalom ti in alo changa rul pui chuan min ngai dama wang chuan kalom hle mai chuan ilo kal chan ber le khabumak danglam tak chung changa chuan aum na mun chu ka shil don che nia amai ro chu ka zo na khir tak hi I chan ma sak phot angai ve do na ni ti in jenai hena chuan asoi le ta a jenai chuan tak takem ni kalom lu tu ke o ti in phur takin alo chang thuaya rul pui chuan helai mun ron thleng tur hian kong thui tak I ron pal tlang ani ti ka sia a amai ro chu aya kong thui jok chu mishing nuna hian kong tam tak a omani chu wang chuan khovela kong thui ber chu enge ni ta angle ti in jenai chu azota jenai chuan engkong po hi athuin ase em veka ma se engtia thui le se ngi ani chu kalate ngai mi alawani amai ro chu chung kong tin reng te chu ka zo changa piang chuan a har sa emo hun khir ta ka ton chang po in englai po a ka kianga ka pa rengin chung har sa na te chu paltang turin min chan pui reng thin ani chu wang chuan kong thui ber chu mimal tin te nun dana ain ngating ka sia ti in rul pui chu a chang ta ani rul pui chuan chu adikani ka zona hi dik takai chan thei kalo ring mia hleinem chena nang hi nula hwai sen tak ini mai ba ka ifing tel bokani hi kangai sang tak je che ni ti asoin thok le khata le khabu mak danglam tak omna hmuna chuan jenai chu ada ta a jenai ne na chuan heti hian soi le ta a ima khan le khabu pathum omin anjinga pakhat chu
lekhabu magdang lam tak izon mek chu ni e ma se hei hi hrirengang che he lekhabu hi aphu ngei tu le anei tu tur dik tak chawin an kol tur ani miril ru thalo tak chuan lekhabu dik tak chu thlangfu thema sela anhulia nasa takin atwar don ani ti in jenai chu ashil ta a jenai chuan ole kashathia me ti asoin lekhabu pathum omna lampan chuan akal ta ngala ama lekhabu pathum lo intlarte a han thlir wang nu chuan ato berami chu kokin hei nge hi ani karinge ti in rulpui hne na chuan asoita a rulpui chuan enge chan ti in alo zo thwaya jenai chuan no pangte kanilai changin kapa in lekhabu tam tak men chiar pui to thina chung lekhabu te chu voi tam tak kan chiar non fo thina wangin a hlui hnuwa pu kan kuthla te chu ala reng tho thina ni chutiang chia chuan he lekhabu po hi lekhabu naran mai nilawa thil hria zawna lekhabu ni wangin voi tam tak chiar a hlo ngei don ani ti a hria cha renga chu wangin abulami te ai hian alang hlui zokin atle ve thei to lawani ti in rulpui hne na chuan asoita a chutianga jena in asoi zo ve le chuan lekhabu magdang lam tak mai chu aum na tang chuan lo thlok chuakin jenai kuta chuan aron om taringut maya chu jenai chuan makati in alom hle ani rulpui chuan kalompui hle mai che jena kha lekhabu khan anei tu ni turin athlang ta che ni ti in hlim takin asoya jenai chuan ani chuan kapa ka chan chua theina turin he lekhabu hi lan hne na ka keng thei to ti na emni ti in rulpui chu alo zot ve fata rulpui chuan ishia tangin he lekhabu hi mihring te fin na le hriat na hnar ber omna ni a mi tu emo hne na ipedu ni chuan imi pek tur chu miril ru thalo tak le thil tum thalo tak nei ani lo sham ka be se ani lo chuan helal rampum pui hi din mun thalo taka dingin mi pui te hian nasa takin antuar thei don ani ti in jenai chu ashil le ta ani jenai chuan kanlal chu tiang mi chu ani ka ring lawani chu ba ka kapa ka chan chua theina turin he lekhabu hi anne na ka pek nge atul tlat si ani ti in lal ne na chuan alo soi vele a rulpui chuan ole a thalom tuna chuan I ho thei to e amai ro chu imi pek tur chungchanga chuan du thlan na phim tak I hmang don nia ti in jenai chu acha non le a ti chuan chu lekhabu chu keng chungin jenai chu hlim takin lalin lampan chuan akir le ta ani lalin a thlen rual chuan a lekhabu hon chu lal hne na kalpuin a pe ngala lal chu alo lom em a avan ro pui tak em a topa chuan ka lekhabu du em chu keima kuta nge a ta ni hi ti in hlim takin a soya jenai chuan tuna chuan idu ang nge in lekhabu chu karon hon sakta bok chi a kapa chu min chua sak ve to da che ti in lal hne na chuan a soya lal chuan ole a thalom sipai te u tuna chuan he nula le apa hi han om tun tir ve to da che u ti in a soita a sipai te chuan jenai chu man antum tamaya chu chuan jenai chu a thong em a engthil ngin ti hi min thlawat ro nang hian min man tir itum ti na emni ti in thinrim takin lal chu azota lal chuan nui hua chung hian chu mai chu ani hleinem man mai cheni lovin nang hi nuai bo che katum zo kani achan chu mo nang lei pa hian he lekhabu le rulpui chungchang hi in sheve to tlatani engtik ni ai mo chuan nang lei pa hian kharul pui kha min nuai bo turin helai hmuna hian in ron shwai lawang ti tu nge soi thei chu wangin chu tiang thil chu a thlen ma nge in keima hian in pa fa hian kanwai bo jok don chewani ti in jenai hne na chuan in ti thei tak hian a soita a soi zom le ngala chu ba ka he lekhabu mang hian
karam bial chung ka ti zau belin mitam tak asala ka chhor thei don ani ti in asoi le ta a jenai chuan ani chuan rulpuin asoi ange khan nang hian thil tum thalo tak inei awangin hele kabu hi nei ilo du ti na ni mo eng ang takalal swal nge mo ilo ni le ati a lal chuan chu ishe chua kharma ma dewani nula tereu te ti in alo chung khum vela jenai chuan ani na taka chuan kala tlai lutuk lo jok ani ti asoin abula sipai te chu bein atal chuak theita a lal umna lama chuan tlan pheile ngalin lalin le khabu aken mek chu angun nam mang chuan achun tlang ta ani chu vele chuan le khabu tang chuan mei khu dum tak mai lo chuakin lal chu akhu tamup maya chu lal du am le sual tak mai chu lung milima achan tir ta ani rul pui chen na pu ka changa jena ilal in lampana a hodon khan jenai le rul pui chuan le khabu chu mi thalo tak kuta a umlo na turin ruwa manna an lo siam du na lo ni a rul pui chuan jenai ngun nam chu a han tho khuma he kapawar hian he le khabu hi miswal tak kuta a umlo na turin a chan pui don che ni chu wangin tuna chuan lungai na tur inei to lo ve ti in jenai chu ashila chu tiang chu thil dan ni in rul puin a chan pui na zara chuan jenai chuan anlal swal tak mai chu anwai bo theita ani chu tia anlal swal tak mai a hne nu chuan jenai chuan le khabu chu la let le in apa chan chuak turin apa ta na pindan lampan chuan akal le ta ngala tan in atang chuan apa chu achua zalen ta ani chu mai chu alani lawa ama chu mi thatak ani wangle rul pui le khabu makdang lam tak mai kol tu ani boka wang chuan mi te chuan jenai chu an ngai sangin an ngai na ema anlal nu ni turin an du ta hiala mi pui ten an ngen na sat ema wang chuan jenai chu lal nu ni in anlal rama chuan ro a rel ta a ama chu mi fing tak le mi hwa chen tak ani boka wangin anlal ram chu ajan muangin aro rel na hnuaya chuan mi puite po chu an hlimin an thla amuang le ani